Mizoram zonal ngai thatu zong te chi pai le vek ule tun trum kan video a hian John Wangchia America Maryland a omhne na January ni rukhian Trump hian hne na chance nei tha antia enge I mu dan ti zona a chan na kan ngai thawanga chumi ba ka chanchin thar dang te kan ngai thatel bokang tuna thu in chu omme ka hian Republican palai te an huai le huai lowa ain nga thui viawang tuna hian state pasari Georgia Michigan Wisconsin Pennsylvania Nevada New Mexico le Arizona a hian case akalme khloma chungzinga chuan vote diklona tam tak mu ani entinan Pennsylvania chuan mail-in ballot thon chuama a receive date send date le receive date inang atu karon let tiang vel vote nuai ni singa zeta oma Pennsylvania hian tramatin lona hi vote nuai khat singa vel chau ani tin state tam taka mail-in ballot cha signature verification ti phallote a chiana khola signature verification ti lo tura setting da te ani thup bok Nevada a chuan mithi vote sangli vote ti te singli lai vote in the ball ti te an mu chuang nuk boka Arizona le New Mexico a te po chu ti tho chu ani Georgia ho tu te chuan signature verification hi ti thale turin rem antita a Georgia hian recount anti lai khan signature verification an phalmi alawa tuna anan phal thale hi arin nel omma ma to in riat University of Georgia nen tangrualin an check dona hei po hi arin nel om viawin a riat a chan chu trama hi politician nol pui le midum ho hi an ngei em a tin vote cheer tu le lo suwa sam tu hi sarkar na thok volunteer an ti ho hi an ni hloma party me le sa ho chuan asira tangin an lo endik theilek ani chu wangin a cheer tu ajirin ala dikhlel thei viau don ani tun troma po khan covid-19 wangin fit rukala a om turan ti a ti chuan fit somvel dai anom tira dokan an son pheizuya Paul was certain mu ngaina antan a om reng lowani tin Georgia khan chiar ti top turin nu pakhatin a puanga an hotir veka midang ho vele a om nu fual pali indu to ken an chiara bolot chui theilo do kan huayami suitcase an la chuaka trama chaklo na takha alo nita ane camera a oilo antia mase hall security camera omkha anlo thengil ani nge yang alang veksia Georgia dana polwa charom lovin vote chialo tur tiania mase an soimama hetinga irregularities hi chuan lamin state pasari sarkar chuan dual elector thlan antumta ani heng state sarkar hi Republican changna ani hloma dual elector thlana District of Columbia vote tura thon antum hlomani anti tak takang empty hi hriat thei chialo Pennsylvania le Michigan chuan an thlang ngei to in kasia Michigan a phei chuan state certification anti khan heng dual elector ho hi room chunga lu phal lo turin security police ten andan tir nge ani dual elector hi hansoi fia ta ila United States democracy ni dan hi constitutional republic ania mipuin president hi direct in an thlang lawa state tin an thlang ani state dian le te chorwalnan population a zirin electoral college vote an nei ani president ni turin vote jani somsari chanangai ti chuan constitution a hian electoral college representative ho thlang tura thunei tu chu state legislature an nia mase state tamzo khian an secretary of state te kota anda amaya achan deuh ber chu ne tu party kha candidate tur thlang tur angai kha alo ni mai box si niom takani tin constitution a hian representative ho kha an mani party candidate kha vote ngei tur ti dan siam ani mi abok lowa
an du an va vote thei ani chu wangin party ho hian party tana mirin om tak khi an thlang thin engpo ni se han soi le zelila tuna an boina state thenkata hian governor secretary of state hi democrat lammi te an nia ka hriat thei mai chu Georgia Michigan le Pennsylvania Arizona te an nia ma se an legislature republican an chak ve thunga chu wangin representative thlan hna kha an la letin an thlang theya ma se secretary of state khan alo certify to te kha a thon lui ve thei tlatani chutiang alo ni ta ka chuan constitution in a soidanin vice president dingla hi United States Congress a certify tur ani vele tlata mai Pence hian hetiang buai nuai hi ka chiar tel lo mai ange ati ve thei tatat ani chutiang ani ta ka chuan atu mai hian vote zani somsari an mudon lo tina ni chuta chuan constitution in state pakhat vote khatin Congress a an vote tur ani atia chutiang ani chuan republican lalna state somthum democrat somni an oma representative pakhat thau an thonanga party rula an vote chuan Trump hi atling theiang a kong dang le chu state thenkatin general election electoral college representative fo an legislature atangin boilovin an thon chua thei chuan Trump hi atling thut thei bok Pennsylvania hi chu tiang zonga a thon chua thei arin omdewa thenkha soidan chuan arukin he tiang zonga vote fel thei turin beiseina te po a om ani ome engpo ni se republican a po Trump a support du lo hi an tam khop maya chu wangin he tiang zongin a che du angem ti hi rin nelom tak ani mainstream media kan ti ho hian vote diklo lampang hi an soi du mi alowa Facebook Twitter YouTube le media website rang an censora an ben boka democrat le mi pui then khat chuan hrelovin an phom thei lo du lo viral mai ani chu wangin trama hovin an kongzo tur kal tur chuan evidence strong tak an chuan lam tur nei angai tuna hian mainstream media in an censor vak wang hian engtia serious nge ti hi ngai ven view tan po hria ta har le he mi taktik hian trama hi namnul liam antum ani deuh ber han hlotlingin trama hi ronting le thut ta se democrat ho hian helvak hi an policy ani arin ombok tin trama case tam tak kotin a paithla ti te po hi thudik chia lo deuh ani case tam zo khi local mi te file ani a trama poil ten an file tak chu atam lo a enga po lo ni se case an paithlak ho tam zo khi evidence and mi alovin technical ground a paithlak te ani en tirna Texas in Supreme Court ta lawsuit a file po kha evidence soithleng lovin Texas has no interest how other state conduct their election anti saka hei hi adikin adiklo thei bok 50-50 ang ani constitution zomin US hi inzom khom ania zombie klo anom hi adik mi alowa thu ron li kau danin Chief Justice John Roberts hian Trump atin le du lowa wangin Justice zangte avin shrep niom taka soi ani engpo ni se January ni rukhan ngai changila Trump atling tu chuan Republican Party an huai tak angaya Vice President a huai senangai bok tin achan le wang chiang taka put chua tur an le angai bok an thuruk a hriat theilowa mipa ngai tan chuan 50-50 alani ber mai athu simin United States Constitution ang chuan President hi hetiang lutuka powerful tur ani mi alowa President House Speaker Senate President ho hi dinmun inang rual vek ani ma se President kota hian foreign policy figurehead ni na military te an oma kumron inlet chho zela anlal tel ani ber mai tin federal sarkar hi hetianga powerful tur ani bok heklo state tin hi ram khat thau ania chu wangin thil engkiama dan thau an nei ani Texas phei chu du huna chuak thei tura agreement siama United States talut ania tuna po hiam politician pakhat chuan proposal asiam mek ani hetia mani thawa ro an in relna hian
competition tha tak a siama hei hi United States of America in hma a sawn a ni ber mai zirtlak ani United States a awmte hi mihring ve tho ania an lo dang lam chuang bik reng lo sual du le korap du te hi an lo ni ve vek tho ma se mingo ho an lo fel em na chu siam that le na dan an siam zung hi ni USA a hian dan le luar hi an lar em a mi pathum tan luar pakhat zela awm ti na ram ani racist zongin kathil soi hi ngai koilo ram ni se khovel history han en hian adik ti chu nial rual ani lowang rama chang kang chho chak em na chan pakhat po ni in ka hria tun tuma voting machine an man Dominion company hi Venezuela Russia Iran te an lo mang tua vote ti danglam thei a soi ani ma se mainstream media ho chuan conspiracy angin an soi hlawa Venezuela te po vote share lai ti top zau current ti thi nu ha Hugo Chavez tuna president Maduro te hi chak chho zot thina soi ani Pennsylvania Michigan Wisconsin Georgia te po chu tiang thil thleng chu ani vote share an ti top zoka darkar khanhu vela anan chhun zom chu Biden a vote nuai chuang velin a chak chho zot mai chu oi a har hle vote anin thlona hi atam lo em a tun ding muana trama tin lo hi 50% ang vel ani United States President in chu boruak tang takin engkong nge azo zel don hriat a har hle a ni somni panga Christmas zinga khan Niceville kotlera chuan kar var hui lam ploa bom chak takapuaka mi pathomin liamna taktuarin damdoi in panpui ngalan ni Nashville Mayor John Cooper chuan helai chevela hian curfew puang ngala he bom pu chan le kai noi vel hi FBI lam chuan an chui zui ngal ani United Kingdom le European Union chuan thla engemaw zat in remna siam tuma in biakna an nei nuwa post Brexit deal an siam theita United Kingdom and EU a chua san nuwa transition period chu kumin December ni somthum pakhat hian a top dona hemi ma ngei hian trade deal siam tum hian ma an la ani trum engemaw zat in biakna an nei tua ma se in remna siam theilovin an om renga transition period topna tura kar khat chau om tia in remna hi an siam thei ta ram ani UK Prime Minister Boris Johnson chuan a Twitter a in remna siam ani ta ti hi ninga ni khan aziaka anhuwa TV a thu a soya in remna an siam thei tak thu hi soin trade deal an siam to zinga lian ber ani ti soibok hemi rual hian UK chuan dan border le sangha man na tuipuya athunei na te chu alakir le ta ani ati Johnson chuan EU ne na trade deal an siami pound tu le ding on zaruk somruk hu ani ti soya EU atangin in la sang to ma se EU chu an thian tra thopui le an thop reng tur ani ti soibok in sum don ton na konga in remna an siam mang hian United Kingdom le European Union member ram somni pasari te chu tariff omlovin an in sum don ton chunzom zel theidon ani South Africa Health Minister Zwelini Khize chuan Britain Health Secretary in Africa rama COVID-19 chidang mu cho chu Britain a coronavirus chidang leng mek a in kai chhor ol sam jok tia asoi chu adiklo ti asoi Zwelini Khize chuan anrama COVID-19 chidang leng mek chu UK a hrileng ai na chak jok ti finfiana a omlo ti asoi ani Britain Health Secretary Matt Hancock chuan South Africa rama hrithar an mu chu an rama hrimu chuain in kaidar ol sam jok ti asoya hemi awang hian South Africa rama tanga Britain a jindu po nilai ni tangkhan khap alo ni to bok United Kingdom a leng mek hi COVID-19 chidang ni in UK a October thla tangkhan mu chuania December thla tangin he hri hi in kaidar aron pung chhota ni South Africa mi po hi COVID-19 chidang tho ni in December ni songpariat khan South Africa rama mu chu ani thong Prime Minister Narendra Modi chuan ni somni panga December khan lo nei tu vaibel chekwa te tan
PM Kisan Program kaltangin cheng vai bel che sing khat sangriat a pe chuak video conference kaltangin Prime Minister Modi chuan lo nei tu te hna poisa pek chu ani thua soya sarkar lai puin farm lo asiam thar chu mi then khat chuan lo nei tu ra be na tur ani tin dot thu an the darani ati farm lo thara hian contract farming man ani dona wangin lo nei tu te ram lak sak tum ani tia soi chu dot ani thu po Prime Minister chuan a soya Modi chuan video conference kaltlangin state paruka tanga lo nei tu te ayo te kom ngal bokani farm lo pathum du lo wanga Delhi ram ri le a chevela nor hoi hot mek te nena in biak na nei le tum ani thu Prime Minister soin hemi tanian sarkar pu a in hon thu soya lo nei tu te thatna turin sarkar chuan ma ala zel don ni in a soi bok People Alliance for Gupkar Declaration PAGD Hotu Farooq Abdullah chuan ni somni pali December khan Jammu and Kashmir democracy tundin ani theinan sarkarin hruai tu a hren zong da chu a chu masak angai ti soi ningani khan Srinagar sarkar lai puile Gupkar prak hruai tu da chuan meeting an neya Farooq Abdullah chuan meeting hi akai hruai ani meeting a hian District Development Council in thlan result thlile na nei ani bok Abdullah chuan LG administration le sarkar lai pui chuan JNK a democracy tundun an tum chuan sarkarin senior leader a hren zong te hi arang lama a chua zalen wat angai thu meeting na hian a soi chuaka Abdullah chuan People Democratic Party President Mehbooba Mufti Minister Louis Naim Akhtar Legislator Louis Pir Mansoor le PDP Deputy Chairman Louis Sartaj Madani te chu sarkar lai puin ala hren mek thu a soi Prime Minister Narendra Modi chuan rampuma 5G internet man chho dan a soi to lain JNK a chuan 4G internet service ti to pani thung sarkar chu arang lama 4G internet service hi JNK a hian pe chuak le wat turin ka nge na ni ti in Abdullah chuan meeting nei na hian a soi bok Abdullah ba ka hian Gupkar Alliance thupuang tu le People Conference Chairman Sajat Lon chuan sarkar chu ami hren mek ta chu tura an phut thu a soi bok ani kumsang ni somni Christmas December ni somni panga chu kumina chuan COVID-19 wangin ko sang ten tumdang angin in khom an bo sai theilo khulai a po kumdanga khai kin chuan khulai veiwak an tlem hle ko sang te chuan in khom theilo ma se an biakin kumdang angin an chei hloma biakin sanga tong trai tu le thla turin mi engemaw zat an kal chung ko tam tak chuan anina in khom nei te colony le chung khat anga in khom te an oma colony le chung khat choi khom po engemaw zat an om bok tumdanga chuan Christmas tu kar roi the thin ania kumina chuan ko sang ten sipui wangin roi an bo sai lo ko san then ka chuan Christmas le kum thar lomna puala tholom mangin sa an leya an ko san member te hne na an sema then khat tholom te chu na kumatan an da tha thung ko sanin roi bo sai don lo ma se chung khat le colony a roi the engemaw zat an oma heti la hian local task force sang te chuan thu chu siamin roi the tur an ong poin mi somthum panga pe lo turin an ngen thunga roi bo sai lo hrim tura ngen te po an om ole viewer te jinga kan channel la subscribe lo te in lo mani chuan min lo subscribe sak ve phot mai te u subscribe tin me zo khan notification bell ka mel in ola in da don nia